The Iron Marshal then ni na Tom Shanagia chuan biak ron tur thian neya chak kher mai McCarthy le Morrisia te kha hri chuak ruma Greenwood chu rin tla ka ni le ni lawa hri chia ngam lo Holstrom a po chu ti bok Carpenter a hi thirdeng dor lam chu a han ena thirdeng thoma om hau lo ti a hre ta thuta chak zetina pan pheita a kongka a chuan mei che pakhat hi alo dinga chik ze thian Shanagia chu alo en renga abula vatlen chuan to mai ni em Mrs Carpenter kania alo ti vata to ma chuan I pasal ka zonga ni ati sapa Carpenter anu pui chuan keipon ka zonga lom a cho chhun tur ka ron kenga mu tur alo om si lawa a thukla chu alo dai vek box si alo ti thwaya Shanagia chuan hetiang khote a chuan khoya vakapil bo lawang an tingota Mrs Carpenter chuan Greenwood nen lama kalani mai the tokin khan Greenwood bia ka do thua soi thanin ka ria ati a Marshal meichekal na chi ani si lawa min vatlom ngai saklok thei mai lo mo ti inangen zuya Shanagia chuan Greenwood nena chuan om lo chuta tang chuan ka ron chuak chi alom alo ti a Mrs Carpenter chuan Marshal ka ngaya thalo riau mai ni danga chuan a kalna tur min hril zia thin si a karil ruati buai riau ani atita a Shanagia chuan ril ru buai na chu kan nei thewalom kapi a han tip hota Ipasal chuan asakor mu to nu ton nai maya mu le chungchang inena soimial lo mo ti inazota a soilo ti chawin Carpenter chuan a changa Shanagia chuan pi Carpenter ke chumi khwal mai kani in mi hriat ka nei tlema nang chu twal chung mi ini a he khwale a che vela cheng te chu I hrevekin karinga tu te ne mo bong rwal man tur paisa hi rokan tum ni in ka hria a rin hlel om dewi mu chuan min hril theila kalom ngotang a chang chuan mei chia hian mi pa a in thilin hre theima ma zoka he thil phiar tu te hi khopon lam mi an ni ka ring nge ati a Ipasal chu ka hanzong kwal china nge aron kir le te ani chuan Greenwood alo hril ro se a han ti le a Carpenter chuan salun ngak tu ni sia iringa memni alo ti a Shanagia chuan tu ma rin ngam ka nei lo nang po ka ring ngam chuang lo che ma se Greenwood a hi mirin om tak chu ni in ka hria ati a chu tiang zat poisa chuan mirin om tak po a hruai kholo thei nge yang kan pa hian kum khat chungin dollar zasari chuang hre ta thok chuaka Mr Greenwood le Mr Holstrom po hian chu aya tam chu an tho chwa bik ka ring lo chu wangin dollar sing ni le sanga thil ti thei zia tur chu ngai to ve mai ro Mrs Carpenter chuan alo ti a Shanagia chuan kapi miswal hi kalo mu fo to a mirin om tak tak hriat ka nei treu bok mirin om tak tak hi chu engtikong ma athlem thluk thei an ni ngai lo Ipasal po hi swal kong a hruai lu chu thil har sa berzi nga mi ani nge yang ati ve thunga Mrs Carpenter chu kalson tumina in hera ma se ron hoilet le a meiche pakhat hotela omve awak vel kan mu thin hi tunge ani hria MT in Shanagia chu azota a Shanagia chuan tunge ani ka hrelo ram leitura zong ni ina in soi an ti phota a chol data hotela thleng hleinem ati le a Mrs Carpenter chuan hotela thleng lo mo chuti ni se kho ati a Shanagia chuan kapi a kho sakna ka hrebik lo a thar lam sar reng maya a thom no po fain vai vut kai mu tura om ngai hau lawa chu wangin khopon lama khosa chu ni in alang lo ti in alo tong chila Mrs Carpenter chu akal santa a Holstrom adora khen chuan anei tu pa chuan e khai Marshal lo leng lut ro mamoi neim ni ti in alo chiao aw wata Shanagia chuan Carpenter ka zonga lom mole ati a Holstrom chuan Carpenter mo aron kaltlat lo mai adora om nange alo ti thwaya Shanagia chuan alu athinga Holstrom chuan Marshal achang chuan I phili buai ma lu deu thinin ka hria Peterson ron lan huna chuan I lo bia anga I thu soyangai thadu mai theya sin a han ti le a Shanagia chuan angai thadu mai theye alo ti ringota a han ngoi wangwanga
niwya ka kir le dai mai la a fu zok mai in ka ring ta rum mai helaya hi chuan keima ka in hre chang lawin thil dang dai ka ngai tua le thina ka nem zo donin ka hria ati chuak ta phonga Holstrom a chuan kan khwa hi ate lulai ema nangni ang tan chuan anin omdu viawang alo ti ve thwaya Shanagi a chuan Holstrom nang khoya tanga ron pem lut nge ini khote deuh dang atang inem ni ti ina zota Holstrom a chuan farma tanga ron pem lut kania farma piang le seilian kani na tamin nitlavan vuai hian ni tin mai na kan thok thina farm chu chwa sana nula han chai vel te hi ka chak hlia mai thina ni atia ti chuan khotlang lami panta amo Shanagi a chuan alo ti a Holstrom a chuan longa na ka thok phota ti chuan Chicago ka panta a na ka thoka sumtle ma zong chu ka khol ve thei maya mi hausa tak tak ka mu thin te chu ka ot em thina an mei chia te la chu an du om theina sa si ti chuan ni khat chu atia a han chol data katlei rol at wang mai ani tuna chuan sum don na mun ka nei to a kala hausa ve thwai mayang ati ta daya Shanagi a chuan infam chu enge chanchin ni ta zel ti ina zot zuya Holstrom a chuan kapa chu thi to a farm chu kan unaw zinga pakhatin a en kola pakhatin dora siama pakhat chuan bengka din ta ani ati a Shanagi a chuan farma chuan la om reng ni la chuan bengte poidin ve mai theya sin ma se hetiang thil hi I mudon lauti na ni a ti pa in an che vel chu a han ko kwala Holstrom a chuan helai mun hi ka kham to te asin kho pui lian dewa sum don na pui tham deu din hi ka thil chak berani ila she don alom a han ti a Shanagi a chuan nui chungin chuti huna chuan nula du om tak po I du angin I mu mai theya sin alo ti a Holstrom a chuan thu tak fe hian tum khat chu mu fu tangei ni hian ka in ria a enge mo chen kanin kopa a kopa hau tak em mai le ngal tum khat cho ei mana ka kar khat chung ei man hu zet ka seng thina a rei nuwa phei chuan min kal bo san ta dai nge a akal na chin po ka she hek lo ati a Shanagi a chuan jan pendil tonika angai tua chuak zoka Holstrom a chu cho ati hle a ani anga om chu atum lo viawani zanre yalo hun chuan carpenter bo thu chu mitini nan sheta a an sakor te chu an kim thapa a sakor zin po ada na pa nga ya oma apuak ruk rifle le shotgun po a om kim veka ma se ama chu mu tura om miau si lawani Shanagi a chu restaurant na aluta jatspo kha lo om ve a alo bu khum ngata patoi lam sanget tlet lot hi ani a mui mul chu buk fe hiana zwa a anin chi bai nu chuan Marshal Judge McBain na kani a mi that na azara judge kani bere hanin chuang tlak kani lo khop mai ati luama Shanagi a chuan judge chu kan mamo berte zinga mi ania lom heta tanga judge dang nai ber po mel engi moza ta hla a omani si a alo ti thuaya McBain na chuan kan thir deng pa bo thu kha ka lo she ve sin a han ti a Shanagi a chuan mu tora om lo chu nia lom a sakor te ero chu an kim vek loi si a lo ti a imi man te sakoran bo tak dai dan kha min ron shila sin McBain na ti chuan a lo buk ngata Judge bok chuan iti turnia ka hria chu sakor in zong enfia masakani carpenter a imulawani po in sakor patni te kha imu mai theya sin a han ti le a Shanagi chu sen deu tran a chu tiang thil ngai twa chwa na chang kalo she lo chu kalo va cho vele ka na a hian kala mi khwal ema tun nuwa po min fin chwa ze la langa yang ti pa in a thut na atang chuan a thowa judge chu lom thua shila a chwa san ta a khwa chuan arin a in sakor in chu alo tam phiana apakwana a hanlu chuan sakor ek tharlam tak hi a mu a sakore ro chu pakhat ma mu tura om lawa chwa mai tuma a in herlai chuan but mor hi a muta a han en chianga ruang lo let reng maya atak salam chu bu polina khu veka but mor chu bu pol ka ra chuan a lang thei det chawa
han en reng in chu ruang chu man mo taka bu pola hai khu ti hi a hriat lia bu pola hai fai ma po chuan ruang chu tu nge ani shanagia chuan a hre chiang hle ani carpenter ange yani abeka chutani in voithum aya tlem lo chemte avi ani a alu chu hnung lama tanga chut ni nge hian a lang bok shanagia chuan Mrs. Carpenteri angai twa chuaka a pasal thi thu chu a hrilangai ngei don si a hupur hle mai sakor in chung chu a han clear kwala carpenter a that tu chu arwalin chu ta chuan a lut ve ni lo po in nung lama tangin a khoi thut ni ngei turani carpenter a chu mundanga tha ani zet noa chulai munalak lu chu ani arin omlem lo sakor te kha awa mu chuaka anun na achan pha ta ni nge inalang shanagia chu handing mara a in ngai twa wanga no al no en le tum lai tak chuan thom ring lo tak hriat anei ta a pon nge in chung sakor khung na pindana chuan film khur takin ding di hlip chungin a tol lu ta a sakor in kong khar chu aron in honga sir khata chuan sakor da na pindan pali hi a in tlara thingtlo ni na in ping dang thlia a sakor chopek na thleng sei puya om boka bangsir khata chuan engi mokhai na turin pereka in kil bet thlia a bangbula chuan thinga siam trin le pitchfork a oma sakor khui faina sam khui lian brush le bakche lian hi bangbul chwara chuan alet ram boka sakor in hnung lam de papu pol da khom na bula chuan tukvera oma bang ong atang chuan khwa a engan chit te chu alang theya in lo nai ber chu yat som nga vela la ani a tu emo chuan chu sakor ina chuan carpenter chu azui lu tani lo po in alo chang ti a chiang hle ani thom ria ta nei le ta a thil han chi ri thot hi a hria a kong khar chu a in khar ta khup maya akal na thingtlon han in kham ri rok chuan a zui nga la kong khar lampan chuan shanagia chu tlan pheiwata kong khar chu a han su nge ka a chet po a che chin ei lo pon lama in kal ba ka thil rit takin a in do ni nge turani tukver lam chu apan phei thwaya han chwa na tur chuan a lo zim lutuk boxi reilo te a chuan mei khuri ma hreta a carpenter a that tu chuan ama po chu da thata tu mani ti a hre thiam ta nga la in ron hnai ber chu store ani a zanlama chuan tu ma an om ngai lawa wangin kong khar chumri ke mo awe mo chuan omzia anei lawang ti shanagia chuan a hre chiang hle silai ka pruak thak po ni se alo she pha te po in zurui thatho ho silai me pwa narana an lo ngai mai narin omani mei khu chu bang ong atang chuan a ron zam lut tangwai ngwaya bu pol kang ri manam rum boka chutia a om reng chuan mei chuan sakor in chu ron man kai lo po ni se mei khu ha ki na thi tho don ti shanagia chuan a hai hau lo carpenter a ruang chu a chwa pui wa tanga yani sakor in pindan hung na bana chuan a lona in chung chu hai po tumina beita a reilo te a kut chu a rol chuak thei maya thatop tak mewina han hai le a leinoi le bu pola ron tla chuma thoka har sa sot le maya ma se reiwak lawa chuan mihring lengin a hai pop thei ta a carpenter a ruang chu akor ngonga thama in chung popa chuan a wa chwa pui ta a leya atum thlak vele ruang chu leya ngata puak ruka phoi ngala ma se tu ma mu turan lo om lawa in kan laya om nai du lawin ama tha tum tu chu abibo ani ti a hre thiam tamaya carpenter ruang chu apu a akal son ta a carpenter te in chu yar za vela la hi ani a carpenter nu pui chuan in kang chu alo clear wanga shanagia mu chuan aron pan phei thwaya marshal ama emni tholop lop chung hian ati a o ni e kapi mi kutwara thi ani nge shanagia chuan ati a Mrs. Carpenter chuan marshal khonga in ron la lut ta che ati sapa enge thil om dan ti in a zot zuya tom shanagia chuan arwang hi kawa mu chuaka sakor ina min kal nana min hal khung ta ani ati a carpenter ruang chu khuma angata
kapi bu pol zinga an lo da a in chung lam thiat ongin engtin tin emo ka ron chwa pui thei ra mani a han ti le a Mrs. Carpenter chuan an hal khung nuwa chepo ila ron chwa pui ra mamo Marshall ka a han ti a Shanagia chuan chulam chu thei ngil ro alo ti thwa ya iril ro lo ti boy du su kapi a that tu chu ka zong chuak em ang ati zui zata mian ron pung khom lai laya Shanagia chuan alu khuma lei noi kai chu a beng fa ya ko thlera chuan a chuak pheile ta a ko thlera chuan sakor tle ma zong ala in thlunga sakor to lai lir te chi hi a om boka to lai lir nuk tu sakor thlun na chu mi pakhat hian alo phel meka Shanagia pen thom sha in chu pa chu aron dak chuak wata Pendleton a alo ni a Shanagia chuan Mr. Pendleton khwa hi chwa sani tu melo in kang so I clear very don na nge a han ti a Pendleton a chuan in kang kha ka mutaka sin ti pa inaron in hera engthil nge thleng ta ati a Shanagia chuan Carpenter kha tu te ni mo an thata arwang kalak chwa don lain min hal khunga lom mole ati a Pendleton a chuan ruang chu I chwa pui thei ta em alo ti thwa ya Shanagia chuan theita thawe Johnny omem ati a tun ang huna hian mo Pendleton a chuan alo ti ha a Shanagia chuan a om ka han be sei dewania Mrs. Carpenter so meichia tu ene mo om pui se a tha in ka sia a Johnny chu ati chi bera karin wang mai ani ati a Pendleton a chuan karon ruayang ma se an then om na ya Mrs. Murphy ipo om ve tho kha ati a tolai lira Pendleton a in khal liam lai chu Shanagia chuan maktiril ru tak chung hian a clear zui wanga khwa atlai to in zan lai ani trep to a khwa han chwa san nan chuan atlai lam deu chu ani niwiak ang lo takin khothlang lama cheng te chuan ni lengin na an thoka thimhlima an mu mai thin ani si a apindana thlen chuan Shanagia chuan ko thler lam chu a thlir wanga enga chidu lawa ama tha tu man om ti a hria chian to awangin target a tran chu atum hau lawani Greenwood a saluna khan tha an tum phota chumi nuwa tun hi ani le a engtika nge an chet le ang an rial re a ring hau law chutia ko thlera thireng lai chuan ami thlun be pakhat zokin thilman tum ni om taka akuta phar chuak lai le thil char ni om taka vai vuta hui lai hi azuk muta a tho thwaya in hnuai lama chuk ta wata kongkhar chu dim te ina honga a chuak ta thama in pani in kara tanga mi pakhat ron chuak le kal son lai hi thim tham hnuaya chuan chiang lo ruai hian awa mu a zui ngal wata vai vuta cha ema wangin a pen thom chu hriat tham po ani meu lawa a thom chu alo hria nge thil dang wang zok ami chu atlan chak thuta kom kara chuan a pil lut ta a Shanagia chuan chakzeta sakor tlan thom hi a hre zui ngala lung ni lo zetin a pindan lama chuan a let le ta naka ami mu in mitang telama thil vor pheikha kutkol cha bi ni nge in a ring na chungin angai ven zui du lem lo tlan chuak ta po ni se in ka na thlen huna ven thon turan nei tlem sot don ti na chawani atuk zinga tom Shanagia han thang har chu a ha dam chuang lo kher mai boina in mung mek chu al chuak trep to ni a hriat na anei tlata khoya tangin nge in tanang tu in nge tran chuakang engtikong in nge in tanang han ngai ruat dan po thiam meu lawani muang chang in thir den na dor lama panta a tho tui thei meu lawa wangin ai pron chu a hlipa kotlera chuak pheita a holstrama store kota chuan a han ding deu data ami mante omna lampani na pheile ta zela a thlun be na en dik zo chuan nangma ni roi tu te chuan an ron ngai sakhau lawang cheu inka kan tran vele an da thamia du hial zo kang cheu an tlem paule an zum chan aya tam don tlatani ati a han ngoi wanga in tho pui te hi an chan chin eng chen nge hria tin nei ti ina zo ta a sa tha zok chuan tarki a thu soi chu a om zia ka hre hau lo mai nangin hria em ti in a thian pa chu a han zo ta
a thian pa cher thei thoi chuan hrebi khau lo mai khwa hian in tur lam tuma ron lut mai kan ni alo ti a Shanagia chu a chek hlaka in kana thlen huna chuan in him hau don lawania in che vela hian ka hote ka phum ru thewa shotgun le buffalo gun an mang nge mai dona in tan him dama han chwa ngai na a om lo chiang khopang ati char chara Tarkia chuan ner deuh nung hian enge soi tum chu ni bera ti in alo zota Shanagia chuan in kana tana ni ma a van nei thlak taka in chuak thei hlawani chuan in thiar fi hlim ngal wang turin kadu cheu ani alo ti bul maka Tarkia chuan ithil soi chu a eng thil po lo ni ta se thil ruwa man veli in ti mel le in ka hria ngei om zet hian alo ti le a Shanagia chuan ruwa man vel boke ka thusil cheu kha in hria mo ruang hi kan ngai thei vak lawa chu wangin ka soi ang khan in chuak thei ta hlawani chuan in thiar fi hlim nga lang cheu ati tam mia Astor hon tumin Holstrom chu kotlera chuan ron langa Shanagia chuan alo buk khum ngata Chibaile Mr. Holstrom vo in khwa chu anom mel hle mai kan tlangwal te hi cho eitir kaloril ruk dewa alo ti a Holstrom chuan atar mit phe na tangin mitang pahni te chu a han mel rala an lu lul mel hle mai Tranpui nai mamo chuan ati man chawa Shanagia chuan Mr. Holstrom miswalan ni hleinem tu te nemo an hrai swal pal mai ani zok ei tur tui nai tak lui kalo tum nge asin an cho ei nu nun ber chu puar taka an ei ka du sakani alo ti a Holstrom chuan khai lumi tu mem ni ati ha a Shanagia chuan tum lawe ma se a ruai tu te ta na roi zui tla kan ni to si lo chuan ishe thiam mayem om se nei fe hian han ti a Holstrom chuan Mr. Shanagi iril rualo thale mai puar takin kan hrai don nia an ei man chu councilin kan tum mayang ati ve ta a Shanagi chuan Tarki nang ei ma sa ang che a han ti le a Tarki chuan arwalin kan ei don nange alo ti koi le ri a Shanagia chuan venin hau taklu tukang ati maya ahlin na phel zo chuan Tarkia chu restaurant chuan alu puita a chuan ei lai chuan Tarkia chu Shanagia chuan kong chi sang in a han dop ngia la ma se engma hre thei chuang lo Tarkia chu thlun that le nu in a thian pa chu restaurant chuan a hruai lut ve ta a chu cowboy chuan rin hlel na mit meng ne na en chung hian Tarkia khan enge hril che ti in a zot ta chota Shanagia chuan engma min hril lo ma se thil hria te ro chu in nei reu ti ka hria nang ni ho hi a ruai tu che uten poisa an tlan bo puila ya mi mit la peng tura an ron tir lui che u in ni ti po ka hria ati a cowboy chuan eng poisa ngei soi tak I thu soi chu a om zia ka hre hau lo mai ati tlata Shanagia chuan ei ringot mai ro ka hria du chin chu ka hre vek to alo ti khuma engi mo che na ngoi wang nu chuan cowboy ni ini in soya ma se cowboy dik tak ni ini lang tlat lo engei tho thin railroad in lo thinem ni ini ti in a zot zuya chu pa chu cowboy phei chu ni ve nge in a langa cowboy dik tak kani hi Texas Ramaranch lian ber engi mo za ta ka thok to asin tu man kawana hi chu cowboy chuan a han ti a angoi ta daya Shanagia chuan a thai e kawan cowboy dik tak ni ini in soya ma se cowboy dik tak chuan a chuan na sakor le chin chhia na put chu a hre chiang hle turania sin alo ti a kawan na chuan sakor te chu ho theialom kan sakor pa nga ya kan chuang reng chuang hleinem ati bala chuta enge an engtin nge a han ti zeta a thian pa minga soi trep tia in hre thuta angoi ta daya Shanagia chuan aladama ni khwa ero chu ala shelo alo ti a kawana chuan coffee chu atlaka akut nung lama a moi shruk pa in sota son engchen nge min da itum a han ti a Shanagia chuan in ho to pan tha tora aron chwa ma che u chu ni mai engwangin nge an chungchang hi in la zep tlat in ka na thlen huna chuan an zwa don chai si lo chewa alo ti a
kawana chuan tu tenge isoi chu a han ti le ri a shanagia chuan ele in thian te ho mole he thila nim lu tu che u hi alo ti mia a soi thai le ve nu chuan a hruai chuaka kawana thlun be fel nu chuan chu mi te pahni chu akal san ta a zing bo ruak chu anuam hle a van lama chuan chung mu tura om zeu zewa shanagia chu ading chata niwiak lam kha han ngai to a la rei lo hle ma se niwiaka om lai kha mumang ang mai ni hia na she to a loklin ale morisia kha engian chan chin ni ve ta ang childar sate pho po khan akal san nu khan an zong zui zelangem kotlera kan phei chuan Mrs. Carpentry a muta a kapi chibai dorai pasal tho laklo lai ka han chun zom lokani he thil hi a fel hun chuan I dor le sakor te po remiti chuan ka lei sak don chenia a han ti a Mrs. Carpentry chuan chu kan pa po khana du dan chi ani ka ring a fak thei ngot che asin kan la in bele ang chu alo ti thwaya a han ngoi deu wanga Mr. Shanagi Christian pei chu kanina a kan pa that tu hi mana shemani lai mu ka chak ngot mai ati ta phonga Shanagi a chuan I du tho sam chu ala thleng nge yang ma se lo ngoi sham ri ang che khwa a hian tho pu yan neya tungi ani ero chu kala she thei ri lo alo ti a Carpentry na kalsan nu chuan railroad depot lampan tumina han in hera alampana sakor chung chuang pakhat ron phei hi amu a Josh Landia lo ni a abula ron thlen chuan a sakor chu apot dinga min chhor do nai nei karinga karon kalani ati a Shanagia chuan nangmai nem ni iron kal alo ti a Landia chuan a zo na chu chang lawin pendil to na chu abuai khop mai afa pa po sakor tlan bo zong in awak chhuaka a han ti a Shanagia chuan nangma chawinem ni iron kal ti in a han zot non le ngata Landia chuan midang ron kal man hek lo le ati maya nu chui thiamem Shanagia chuan a han ti le a thiam nial nual poni Indian housing a reivak lo ka khosa ve to a tlema zong chu ka thiam ve pha ni khoilam nu nge chui du tak Landia chuan a ti a sakor pani khat nu mania Shanagia chuan a ti a kho chunga mi pathum ron lu chung chang le pakhat sakor khela Peterson a chin chia na chuan thu te chu a hril ve ta veka Landia chuan iriru ti buai du so helai hnaya hian Peterson a chuan sakor engi moza ta da alom chung ho zinga pakhat chu imi soipa chuan alo man sak po ni ma na ati a Shanagia chuan isakor khathlung la restaurant a ilu te ang thil soipui tur che ka nei ania ati ta a ni emole lovalut ro karon rei lawang ka sakor hi dor Landia chuan a han ti a asoizo ma in Shanagia chuan Carpenter chu athi to mi nan thatani alo ti a chutia lo mi thata kania sin mole Landia chuan ati wanga Tom Shanagia chu restaurant a chuan aluta pindan chan ve thleng phei ti chuan jan pendil toni a muta a ani chuan lo nui war chungin chibaile makiwati mel ve alo ti a Joshan min vashil lo ati man chawa ashil lawang che alo ti thwaya chuta mu che tuma lo kal kania ati zuya Shanagia chuan keima min mu tumin moi ron kal makti mel fe ati pa in chair chu anuk tola a thu ve ta a jan pendil toni chuan boina I tok ti kalo sia sin a han ti sapa han soi tham po ni lo I lo kal lau chu van nei thlak le mai Mrs. Carpentry so ompuya tul viawin karing Shanagia chuan alo ti a jan pendil toni chuan a unaw pa om ve thawa ke chu min ma mo kalo ring hleinem ati a unaw pa mo tunge a unaw pa chu Shanagia chuan ati ta ha maya Jani chuan ila sheve lawani mo railway agent telegrapher ni boxo mole ati a dor chung chu are le a mi chu an ron lut zawa an chuak le thwai zela mi lut le chuak vel chu Shanagia chuan alo mu meu lawa aril ru chu Ireland lama da ya oma apali anau pan lai te kha angai twa chuaka sakor nu fing tak mai maid o kilar ni te kha angai twa kai ta zela
jani chuan niwya ka kirle itu mem ti in han zo ta shanagia chu in ngai tua wanga chuta ka shelo le helaya hian ka om nget thut po ni thei carpentera om lo chuan thir deng an om don lawa na thatak phei chu ni na a ka tho du zong ber chu ani lo ban deu char hian a ti a enge thoi du ber jani chuan lo ti thwa ya toma chuan ka shelo le ka pi ati maya janti in min ko ro nula chuan lo ti wata shanagia chu handak chhuaka an mit le mi ta in ton rual chuan danglam deuh hu hiana in ria a keipo tom ti in min ko wang che a han ti ve a nula chuan I ming chu ka ria lom irin ai da ya tam I chan chin hi ka ria ang ati a shanagia chuan I riat ka ring lo ria ni la chuan abiak po min biak du ka ring lo ati a chuti lai chuan Josh Landia chu ron lut ve ta a an thut na lam chu a ron pana ron in rolangai chu poi ka ti khop mai ma se Marshall biak lok che ka du tlatani a ron ti a I soi du chu soila enga tinge jani ron kal ve thu hi min hril lo ti in shanagia chuan a lo chwa chala Josh Landia chu a han meng phok der vela Marshall I lo ngai ven le ti ka lo she leinem mani tu mem ni ati a chuta thutak deu zo khian sakorte kha ka muta sin ti ila an omna ka sheta ni ati a chimlam chu a han ko ka solaya zon tu ya oma chumi bula chuan koral te tak te a oma isakor soi niak kha ka va muani ati ta a koral chu tu ta nge shanagia chuan lo ti thwa ya Landia chuan tu ta ma ni lo kum enge mozat kal ta khan tu ine mo sakore mo han khung lok na na asakani a nau pang ho lo chuan chu mun chu an tlo ngai meu lo sakor pakhat chu vut buak rong dum lam dewani a koral hung na a mulkai ka muani ati a shanagia chuan tu ta nge ani sia em alo ti le a sia e ti pa in Landia chuan jani chu a han mel zawa miti ni nan riat ka ring ati a jani chuan ka unaw pa ta ni alo ti sapa trong ngai na shelawa shanagia ngoi reng lai chuan chu chuan jani unaw pa chu khwa ron kal ti a en tir chuang lo sakorte chu an chuak dara tuni momanin alo mang ti na ni mai keipo ka sakorat lat bawa ka man mo boxi chuan mi sakor ka mang ve fo thina ni Landia chuan alo ti a dika sakor paruk vel chu luite kama so nan tla thina mani khan ka pana mu tak lawa wangin an tla sona ni aringa jani chuan alo ti ve a shanagia chuan an zinga pakhat chu sakor nu adu mem ni alo ti thwa ya nilawe ti in jani chu anui saka chui sakor soi chu khanu chuan na thin kha emni a han ti a Landia chuan Holstraman sakor nu adum akiking ni wara nei takasin alo ti a shanagia chuan ka sakor nu mu chu ani mel khop mai ati a engi mo che na in ngai twa nu chuan kho chevel hi fangkwali la tha in ka sia ti pa in a tho ta nga la Josh Landia chuan keiman ka lo fangkwa lange ka wa kwal vel hi mi in min mu fawa makan ti lawang alo ti thwa ya shanagia chuan a tha e ma se film khur le ang che min tha tu min ve renga carpenter po kha engi mo sia chwa ne ya wanga thatan ni ti a chiang ani ati a thut mun rem le pa in Josh khwa cheng te ho hi an chan chi ni riat ang min han shil phot te ati ta a Josh Landia chuan ishedeu vek to thawin karing he khwa hi Holstrom ate carpenter le Greenwood ate dinani a Holstrom le Greenwood a phei chuan helai na ya hian ram thata kan nei nge khwa hi an vei ema midang ingi moza thi chuan an vei pui lem lo tuna po hian Washington lama he khwa hi sarkar helai bial tu thut munasiam turin an normeka jasmak beina le pendil tonanan pui bom boka an hlotlin chuan helai ram le in le lo nei ho hi chu an ni hlo ngotang ati a jani chuan tom engtia chet lak ngei tum uncle Vincent nak tu ka bong ral ron khal thlena tum ti tho kalo sia a thu tak fe hian alo ti a shanagia chuan kanin beto alom boina siam lawang ati maya
Jani chuan a ho te then khatin an siam mai theia sin an ron thlen hun chu an hnan tling tlak hun ani maya a then chu Texas rama an kir le nga langa then khate ro chu an cham khotlai ri ngei dona lo a pek to ber chuan uncle Vin sa thunun pha kan ni to don si lo ngai thalo ti hriat tak hian ati zui ta zela Shanagia chuan chutianga boina siaman om chuan kaching fel mayang atile maya carpenter dor leya tumril rok thu te chu a han ril ve a Jani chuan chuti ni chuan film khur hle ang che Mrs Carpenter son poisa du te ania kapa min ril danin Mr Carpenteran an ramashal tumpo in athin rim na samayani ome ani chuan manchoya mi ho tira du ani ome alo ti a Josh Landia chuan Holstraman a hmun po le tumina don fawasin alo ti ve a Shanagia chuan ama initi na emni alo ti bawa Landia chuan nilawe heta tanga chimlama son ramaneya lom Holstramaram depa ani a chuwang chuan Holstrama chuan leya du ani ome ma se aphal lo ni inan soi Holstrama po abei dong ta ni om takani ati a Shanagia chuan chutiang thil chu kalo hre reng leinem ati a Landia chuan ram thadeo mayania tuipo tam khop mai Mrs Carpenter phei chuan avatlo fo thina apasale ro chu anmalama tul thei ema akal ve ngai meu lo in po aming chuan an save nge atita zela Jani chuan in chu Mr Holstrom mi chor patai matak nel omlo deu mai si ina saksakani nge abang chu leiro chanania achung chu thingtlon rem kho mani thung alo ti vele a Josh Landia chuan lam siamina chwa santa a engemaw chen an ngoi dun wang nu in Jani chuan tanpui theina che nei ve ila ka tingot mai aron ti chuak phonga Shanagia chuan hetai om ve ringot po hian min tanpui ani ring to alom alo ti a adara han chin a ka keipon lo nga ngot mai lo chu ti theidang ka nei bik lo hi a han ti le a Jani chuan Tom Uncle Vin sa ho te chuan mi puiril ro la peng thei turin buaina chok chuak talo se imirin hlel ho chuan engtin nge che tan la kirin ti ina han zota kan swam mang ho hian thilan ro man fel vek to karing kami man te so ron chuan tu mani lo vek po in engtine motak chuan an chenge yang ti in Shanagia chuan a changa Jani chuan rangka chaka ron thlen hun chuan an hlang thla ati man chawa lang thalo se engtin nge an ti ang rela an da mai ring dewen ni Shanagia chuan alo ti a Jani chuan rangka chak chu mun danga hlang thlata sila sakor to lai li ran nei chuan phur bo chu thil har sa ni hau lawang ati a Shanagia chuan khoi muna ngian hlan thla kirin ti ina zota azo na chu chang lawin Jani chuan tiro sakor valamila ka enti rangche a hlavak lo alo ti a khwa chu an chwa santa a an ding lama chuan rel konga in kham ro a korte hi an vathinga chu korte chu an kana tlang boka hian an lon chauta a tlang chi pan thlen chuan Jani chuan asakor chu apot dinga ente solai somole solai an hlan thlak so ka ring deuh tlatani ti in an malam chu a han ko ka chulai muna chuan rel na thok tu te chol na thin hul hliap zar hi a oma tuizema in hung boka solai mun so Holstrom ti in an voa khwa tuyan lak lu ma chuan solaya son tui in turin an ding thina dikanen po kan sakor tui in tirin kan chol fo thin Jani chuan ati a chuta ente pia dewa so rel kong so chimlam le marlam pana in then so a han ti le a so mi pia lama son mi malrama omem ti in Shanagia chuan alo zota Jani chuan Holstrom rama om chuwang chu ania solai po so Holstrom ti avwa ani solaya son thing in thadeu mayaneya asakor enkol tura Mr Moorhouse a aroi ma phei chuan dikanen po kan tlo fawasin Mr Moorhouse a om nu chuan helamakal to mia lo tur hian dika chuan thumin tiam nge a ati a Mr Moorhouse chu eng ang mi nge ani Shanagia chuan ati a
jani chuan oi omlo khopa palian ani a mui mula zwa buk chupa me po in met fai ngai manglo korle ke kor in zom hi a hachina a thom no le a taksa chu bal hlom hi ani ringot a chak em maya trum khat po vinegar barrel ama chawa tolai le ra hlang lai ka mu ani atia vinegar barrel mo pound zanga la yari taniang chu shanagia chuan a lo ti a jani chuan ni in lama hon kan tum po in pachak tak pani in tolai li ra an hlang zo to kasin tun ma chuan khwa Mr. Holstrom apui na om thin atia shanagia chuan ani le Mr. Holstrom hi isha chian mi ani em a han ti le a Rechiang boke pafel takani ma se a kho har ru riau ni in ka sha ke hi chu nau pang ang lekin min la ena chu ti ni lo se chu abula om hi nuam ka ti lo to pang chu nola amil thin dan ka mu to wangania jani chuana ti a han chol data tum khat po nula thalem lo ve taka kopa atlak chiat pha thela sin a han ti le a shanagia chu lo chek laka tuna chuan nula za om chin deuh ko patum to thumin shil takasin atia tom khanu kha ni theyangem restaurant kan mu kha a mel tha in in noi rim tui boxi janina ti lai chuan a sakor chu a pot ding ta thuta jani chuan tom engkiziange ni ta ti in a lo zot wata shanagia chuan tuizem da na do sa na son tu emo om tlat mai min ron thli reng nge dak chuak ri su ang che atia tuizem da na do san water tower chu yar chani vel ba ka hla ani lawa anma ni ron en tu chuan en tlanga mangani ti ni engin dar thalanga han chun tlet le zau thin da na tang chuan shanagia chuan a she theya van nei thlak takin water tower lam chu an pan ding lo hlawa mar lam pan zong dewin an kala kongpa nga yan po huna let le mayan tumani shanagia chuan kong kan thlen ma chuan ding takini kal phot te ang a han ti a jani chuan tunge ni ang le a lo ti a hriat ka cha khop mai ma se fin fia han tum na chi ani si lawa shanagia chuan a ti a jani chuan ke chu om lawila i pan the nge in ka ring a ti a shanagia chuan adik mai thei ma se pakhat chau ni lawin azawaya mu lo ka du ber carpenter that tu pa phei kha chu mu ka du le zwal ati a mi pa ni chuan jani chuan a lo ti zawa shanagia chuan eng ani ti pa in jani chu a han ena I thu soi chu enge om zia ti ina zot ta a jani chuan mi pa ang bokin mei chia pon thil swalan ti ve thei thawalom carpenter khan tu kongi mo adala ke chuan sakora mu wango ta thatan ni ka ring thei lo tu ta ni mo nok sakani mai alo ti a shanagia chuan water tower lam kha amit sirina han mela ami mu pa khan a entlang chu alo da to a rifle alo lek chuak thunga kong chu an po phei trep to a han hoile ta chak le na in a in sum rama kong chu zo ngai lo ti hriat tak hian a thing thapa nu mathar lam mu tur po a om lo chu wangin water tower mi po chu chimlama tanga lo kalani mel le ani tlang bok pakhat hi an lon chhuaka tlang pangle lama chuan an chuk zela luite hi an zuk thlenga luika malung pui chunga chuan papakhat samul lukhum tret deu shep shrup khum hi alo thu a savun ke korle kortial hi a ha a ama chu pa upalam to inzwa mul chur mai hi ani a Triante u chibai ule alo ti a shanagia kor o ma bech in tara mu chuan tuni mo an sign mu hun to reng ani marshal a han ti le a sakor podin pa in shanagia chuan tu te sign mo ti in alo zot wata in ron mu ve na nge water teng om na ami te khamole helaya hian luite lo om hlau lo phei se chuan tu man tui in turan nei thei nang putar chuan a ti a engang mi nge an ni sia MT in shanagia chuan a han zot le a putar chuan ka ria tur chin chu sia mi hlau om deuh mai an ni an mu che u chuan an kap ngal du mayang che u ke po min ka palom atita a shanagia chuan engang mi nge an ni sia MT in putar chu a han zota
ani chuan ka hriat tur chin chu hria e mi hlau om deuh mai an ni an hmu che u chuan an kap ngal mai du ang che u keipo min ka palom atia engtika mo shanagia chuan lo ti thuaya nili kalta khan water tenga an khopui mi khan kalbo ngal tur le kal non to lo turin min shila railroad na thokani le ni lo ka zota ani lo thu min shila big me kan tui na phal thu ka han soi chuan ka in thei lo tur thu te min shila big me ka chu a she lo top thi ka she ta a tui chung changa thu nei lo zia te ka shil ve a chu ve le puak ru ka phoya kalbo ngal turin min shil tamaya Big Mega chu railroad superintendent ani a mi tu po inan sheveka min ti dan chu sia se Big Mega chu athin rim ngotang ka thian thata kania apa le ka pa po rang ka chak zong in an lo in kop photo ani ti chuan an thu ngai chang du lawin ka vakal non le tangata an jinga pakhat chuan kut min ron vai khuma khopui mi ka ti khan min ron kap ta a ka sakor min ron ka hlum saka ka sakor bas taranen chuan kumkwa zet kanin zui to a ka ui tak zet ani chowangin marshal an zinga pakhat tal ka ka hlum ve ma chuan kalson ka tum lawani tum khat chu an khopui mi chu ka kap man tre pa kan kara mei che pakhat ron tla ta hlawani putar chuan lo ti deu do a atu mei chia moi soi janagia chuan ti a putar chuan eito ron pe thin tu male sakor to lai li ra ron kal lo po in sakor chunga chuangin a ron kal thin ati a nau panglam mel thadewani em janagia chuan han ti le a putar chuan ni e mel tha han ti lo phalchi chu ni lo ati a janagia chu han en vung funga mithar a chanchi nan soi kha ini mo iron thleng deu chawa marshal na ichel ngal deu mai ni nan soi tak khamole nui deu chung hian a han ti a shanagia chuan chel do dang om hek lo le atimaya karin ang chiani hetiari kan hliama to nu hi chuan tuman marshal na chelan du karing lo re ngani putar chuan ati ta a shanagia chuan rika in hliami ti elo a omna poise hial lo mo ti in lo zot wata putar chuan rika omna chu sia a in soi si in khoi hmuna chiange a omma soi du lawa jani chuan rika chuka hmudu khop mai enge an a in hliami ti khan ka sia a alo ti ve a putar chuan in hliame an thate mo an in ti a ma se ruangan mu tak si lawa wangin arla dam ni in an ring le ta a ma se zon mu ngai na an re si lawani ati a chuta shanagia chu han en vung vunga nang hi khwa mi te chuan rika ron tir cheni in an ring le nga la ni oma ini lo ti sia se chuan an that ngal du ang che ati a shanagia chu angoi renga putar chuan jani lam chu a hoya rik bareta mu i duani mo kha ane na ka shwa yang che a han ti a shanagia chuan itilom ome kalo ati man chawa putar chuan hey nang kha shwai ve che ka tum thu ka soi leinem nula hi alom shwai ka tum rika chuan ngai tua ema mu adu a ane na ka shwai don ani nang ni lawin alo ti tatlata shanagia chuan ma se a han ti tran chawa jani chuan tom minron ngai tua du su engki ma thave kang alo ti thwaya shanagia chuan ngai ti that chu kan tum pawaniang chu ati ve ta a putar chuan shanagia chu han bi nai thwa ka he nula laka hian putar kunski na hi ithi kem ni a om ve reng katlang walai chuan nula hoin min lam pui te hi anin chu na sa thei te asin kunskin adam sahi to deu mai le mel thatak thin kania nui huaw huaw chung hian han ti a chuta jani ne na chuan nula rik baret ne na chuan ka shwa yang che marshal hi chu adu dan danin lo tal ro se zan in hi buaina chwa zan tur ani tlat zan in hian an that nge yang rikala han che chhuak thei chi ani si lo ati ta a shanagia chuan thutak fe hian kunskin rika chu mu ka du ani athuron ngai thak ka du tlat ka thil ton tura hian ka bangbo riawani a han ti le rama kunskin adam sa chuan ila che thazel ri e tu ma ring lo phot mai ro isha em ati a nula nen chuan an kalta a
an liam tur chu Shanagia chuan a thlir zui renga chu nula mel thazet mai le putar bal khak fashion chu khoilama tak chuan kaldon ni mo Shanagia chuan a sakora pot hera kholampani na kir le ta a khwa chu a hel kwala marlama tangin a luta khwa a han lu chuan Mrs. Carpenter in a lo thlir reng ti awa mu a alampana kala tum vele chuan Carpenter chu in chunga alut wata konga khar zui ngal maka mi pakhata mu to nu kotlera nga nei ni om taka loading ne na chuan thil dik lawa omem ni a han ti a Carpenterin asakor khala ka du ani I chuan na kha chu pa chuan alo ti a Shanagia chuan pu Carpenteran min ho ti ra lom ka du chen chen a ti a chu pa chuan chu phei zong a dik mai the ma se Carpenter chu a thi to a asakor po kha Mrs. Carpenteri ta liaw liaw ani to alom alo ti mi a atong ka ma chuan nel om na hi atil lo reng renga sakor chu lak le ta du a tu na lak let nga la du bok a han ti le a Shanagia chuan sakor ina ka lo nut chhia mayang a ti a chu pa chuan tu na la du ngal ka ti chu ati bung le nguta Shanagia chuan ngai na she lo kher mai alung oi lo le boka sakor chunga tanga chuk pa chuan ani le mole ma se engtizia achutia man mo em nge ani a ati ram ve tamaka chu pa chuan Mr. pu Carpenter thi chung chang le arwang ne na mu ini dan kha mi ti ti tui berania sin helai muna hiani ron lang ve nola pu Carpenter kha na I tho puya a om lo lai pon I du ang angina dora itala asakor azin cheni ni man saka chuta tu poima soi ngai lo Carpenter chu tha ani ta thut mai hi amak viau lo mo obzenei fe hiana ti ta a amit ming chu athip na samaya arwang chui mu chuaka in kanga tanga la chuak ni ini in soi le ngal ani le Carpenter thi na hi tu in nge hlok puyang an ti zuya Shanagia chuan thian pa thilom ziai man fu lawani Carpenter kha ka thian ani in ka ngai na tak zeta ka ati lai mekin chu pa chuan ika akwa a I tong ve mai mai ani chu ani le thi na hi tu in nge lok puyang Mrs. Carpenter po apasala dor le sakidu thu I shilani lom ni I bech khana chandon hau lo che ania alo ti tun tu na thinrim in sum ram chung hian Shanagia chuan sakor le azin chu laro Mrs. Carpenter chu lom thu min ron shil sak don nia sakor dang ka zong mayang ati ve ta a khoya ma ho tur chu soilo leitur po I mulo khopang putar chuan alo ti khuma thinrim in se ru treu chungin Shanagia chu athlen na lampani nakal ta a engthil te rep nge thing ta Carpenter chu aril ro buai thu tem ni ang Halls Ramador ko tami pakhat loading chuan Shanagia chu a mu vele khodanga hoisan wata abulami po chu akal son ngal dai boka hotel a thlen chuan Shanagia chuan kong khar chu apot honga kailona chuan chho mai hi an tuma athil mu awang chuan a ding ta chota kailon ton tira chuan abung ro chu an lo da a handak chuak chuan nui so mel zeta klakin a ron nui tho chu awam muta a chu pa chuan ngai na ngai lo reng ani klak chuan ongei om zet hian Mr. Marshall poi kan ti khop mai ipindan khaman kan du tlat maya thlen na tur dang lo wa zong mai ro atibul maka chuta zalo zet hian a han chen saka Mr. nang ang mishing kol hi kan du lawani huni nei lai hian tlan bo wat la thazo kang tuna chuan an la fin fia thei lawa an fin fia thei hun chu an khai lum hun che ani mai isha em an khai lum nge yang che a han ti zuya Shanagia chu ko thera chuan a chuak pheita a thilom dan chuan a barakhai kher mai twal thattua an pu thu chu ani ta der mai si a sakora nei lawa chen na le ria na tura nei heklo he thila hian tunge abul tum tu ni ta ang le a ria chwa thei hun chuan atlai lutuk to nge yang achunga engthil po thleng don se hun reya du to lawang ti chu thil chiang sa ani abung ro kengin Halls Ramador lama panta a
Holstrom a chu ma chawin a lo oma atar mit phe na tang chuan Shanagia chungun zet hian a lo ena Shanagia chuan hotel atangin min hnot chuaka chen na tur ka mamo ani a han ti a storekeeper chuan a dara chin a ka ompui thei lawang che ka thuron che chu a thei lai hian tlan bo wat mai ro ti hi ani Mr. Carpenter that tua mitam takinan ngai che a chu wangin an khai hlum ma che hian tlan bo wat mai ro atita a Shanagia chu a han toy khomwang ri dewa ma se Holstrom a chuan a kalkian san tak maka wangin a bungra chu ala a store atang chuan a chuak ta a thilom theini in a lang lo ma se a chunga a thleng miau si a tu te kherin nge chu tiang thu bel chian do lo chu lo the dar ni ang le engwanga the dar nge ani ang amitang te kha hri chuak thuta a thlun be na lam chu a han en thuaya mu to re ngan lo om to lawa green ut a nen lampan le phot maya tum ta a saluna alu lai chuan bara chuan mi pakhat chau hi alo oma chu pa po chuan Shanagia mel mu chuan a beer in lai chu atlak popa a chuak ta da ya Shanagia chuan engtin nge min ti ve don a han tingota Greenwood a mela chuan engma lang chuak lo engei inang ti in a lo zot da ya Shanagia chuan beer ati sapa Greenwood a chuan beer chu ron chopa kan khwa hi ate in thil hi athang chak khopa Carpenter a khami thata kani a mi ngai nat po hlo hle a athi awang lok na tel tur chu nangma chau nia an hria ta wang le arwang mutu ini awangin ama thatuan pu thlutamai cheni inalang thil han chui chian donin athi na mun la kha akang ral vek boxi a atita a cho ei to le to lo te azot ngala Shanagia chuan engma la ei lo thua lo shila Greenwood a chuan ei tora ron chopa karil rui shat du ngei karing kei chuan Carpenter kha I thani karing theilo angai na takzet cheti ka sia a nangpon thanemi ngai pui hle in ka sia a han ti le a Shanagia chuan kanin betam lo na a ka ngai na takzet ani a lo ti a Greenwood a chuan sigara han tana mel mai neya ei tur ka pek che awang hian katan po mel man ni ve mai ati char chara ka in thiar filim mayang Shanagia chuan alo ti sapa Greenwood a chuan chu phei chu trul than lo he thila hian email ma te chu ka mail ma te an ni ve tlatani buma om ho ni lawin mail madik tak te ti in Shanagia biar chu a han khit bel saka rela sum ron thleng tur zinga hian kata tel ve nuala sin a han ti a engzat nge tel ve ti in Shanagia chuan alo zota Greenwood a chuan kasuma tamber avain dollar sing khatle sanga ni a sumdong dang ho hian singa dang chu an nei ve in karing Carpale Holstrom ta tel bok ati a Rick Barrett a roi kha tu in nge rot chuak ti in Shanagia chuan a zot ta daya Greenwood a chuan kei Judge McBain Carpenter le Holstrom a kan ni Holstrom a chuan lawmen thalo tak kan roi a hlau le nu no a atopa phei chuan rika cha chwa chu adu le talo nge nge ni ati a Carpakha adu tu zinga tel ve ni mo Shanagia chuan ati a tel ve e Greenwood a chuan ati a Shanagia chuan cho chu a ei khama biar chu a han tlak papa kwa hi chwa san ka tum lawa min hnot chuak thei hek lawang ka omna ture ro chu ka soi thei ri lo sakor nei dan ngai to a phota trulani atita a Greenwood a chuan sakor chu ka nei nuala lom idu berwa thlang mai ro komchar lama so na zin po a om kha alo ti a bardo kan hnuaya tang chuan shotgun a ron phora hei hi ka neya min mamo phot chuan a han ti a Shanagia chuan heta hian om phot mai ro ron le du hun che chu kala nei ngei don ania alo ti thwaya kotle ruwa khwai mai chu a han clear wanga Greenwood Mrs. Carpenter hi ishe chiang bokem ti in a zota a
Greenwood a chuan riat ka nga lo khop mai a chuak wak khat hle a ruala pol wak lo ani ber mi chuan an ngai na viau chuan alang ma se kom ngei bulfuk chu anei wak lo ani ang ka pa ero kha chu rual pol ngai na mi ani a mitin ngai na ta hlo ani muang ban char hian a lo ti a Shanagia chuan ani le u naw pa hi a han ti le a Greenwood a chuan anin hnai khop mai anin mudeu renga ma se ani po hian ruala pol tam lo khop mai in tur le hian min ron tlo ve zeu zeu thin a chang phei chuan ni thum lai te a ron la thin a ti a rui thei via we lo Shanagia chuan a lo ti thwa ya Greenwood a chuan a rui lai ka lam mu mia lo a ti a thil dang thomhno lampang te lam thinem Shanagia chuan a ti le ta zela Greenwood a chuan a dara chin a ka chulam chu ka hre hau lo a hre tur chu Holstrom a chawani a ti a huiski le thin chu tu emo midang ta tur ani thei mai lo ang mo midang khwa mel lan du lem lo ta tur ani thei angem Shanagia chuan a han ti le a Greenwood a chuan chang lawin Shanagia thil ei ruah na chu ngoi ringin a seng hoya salon chung chu dai nuam hle a Shanagia chuan kotler lam chu a han thlira in te chu an lang thing deuh thupa thli le vai vut leng vel chuan a ti hmel hem ma hle ani chuta Ralkata Express Office Bathlar ni hlim thim deuh rayami pakhat rifle kenga ding wang hi awa muta a Greenwood a lam hoi chuan a in hera in kharla in chunga hian lo om rengang che keiti lo chu tu ma dang kong khar lo hon sak lawang che atia a han chol data Greenwood thilom dan kaman thiam tanta nang hi an tin zon ber chu ini atira chuan thil dang an ril ruk po ni mai thei ma se tu na chuan isum hi an du ber chu ani isakor ka ho anga an mi pui na dil turin Peterson ate ka wapan te ang atita a Greenwood a chuan a tha Shanagi ron kir le ngei tu mang che ati a shon gat chu bara chuan a da a kwa hi chwa san tir che an tum hau lawang tu na po hian ka sakor po an en tharengin ka ring ani ati le bawa Shanagi a po chuan chu arin da na ni ve chi a kotler lam chu a han ena tu emo chu khwa a chuan a om nge yang tu nge ni ang Holstrom a ve thung hi enge anang a han ti le bawa ani poina hlo ve thawang Greenwood a chuan a ti a Greenwood he thila hian khanu kha a in rol chiang ani George an ti po kha ma se khwami te hi tu foi por nge ni ta ang anni pahni hi chu anni hau lawang twal chung mi te po ina thu ngai chan tla ka an ngai ani nge yang Shanagi a chuan a ti ta a Greenwood a chuan ani le tu nge ni ta ang alo ti ha a Shanagi a chuan Greenie I thu hi an ngai chang nge yang a ti a Greenwood a chuan a dara han chin le a ka kei chu ka ni lo phot isoi ang khan poisa ron thleng tur hi a zawai deuh thoi in ka ta ni tlat ka sum ka chan vek chuan ka chheder ti na ni mai alo ti a judge ve thung hi Shanagi a chuan a han ti le a Greenwood a chuan ani hi chu ni lo ti ka soingam mirin om le ril rutluang takani khwa a hian an zinga pakhat chu a om nia I hriat si chuan ti in a han chol data Shanagi I mei che soi kha gambler ne na in mu kha chimlama tanga khwa ron lut thin ni in I hria ani mo kha a han ti a Shanagi a chuan ni chu carpenter ka mu du chan po kha ani khan asakor man thin kha a hria a alo ti thwa ya Greenwood a chuan biar chu no ni a thli a bardo kan chu bo in a moya han lia khu a muang ban fe hian Holstrom mun nei na chu solam so ania atita a Shanagi a chuan ka hrialom chu ka lo ngai twa ve me kani tin Holstrom a hian Rick Barrett a hi ron kal lo turin adu ni kha ni soi box hi a omze nei fe hian a lo ti a kotler lam chu a han en le a rifle keng mi pahni hi mu turan lo om to a komchar lama po chuan midang an om thawin a ringa engtin nge ati ta kang a chwa lui vai chuan an lo kap laptop don ani mai si a
Janika han ngai tua chua ka rik bareta chu a mu thei ta angem rika chu khoya tak chua na om chu ni mo Janikal na chin chu apa le u naw pa inan ria angem Joslandia hi khonge a om ama do tu zi nga chua na tel ve angem om le le thei lawina ve ton se ka tu ver le kong khar rang chuan ko thler chu abi sek boka ko thler chu mi hring mel mu tur om lovina re ruya dorte chu a in khar thua phloma sakor to lai lir mu tura om heklo tuna chuan ruk ru ho chan chu a thata kher mai an lo ruwa man lok ai na thadai nge yang Vince Peterson na le khotwal mi te chu anin ti buai hau lawanga ma se dan keng ko tu Marshall Bear chu saluna dan be ina om tlat si ruk ru ho tan chuan du thu sa ma thlenga ni ringot mai rangachak lo dong song tu tur Greenwood a ber po chu dan be ina om tlat box si rel chu ron thlengin rangachak chu hlang thani ta se khoilam nge an pan puyang he thila hian Holstrom a hiai in rol ve ani atira tanga tel ve ani ngei ka ring bok ama ngai tua chua po ni mai thei ani ati chuak ta phuta Greenwood chu angoi renga abiar in lai chu a en wanga a han lem papa Shanagia vek chuan khanu wang kha ani lo po in Holstrom a hian helai mun hi kham to in chua sana tu mani nge yang a han ti le a Greenwood chuan atira chuan a hlim lo le a ma se asum don na akal tluan tak dewa wangin a om zui ta zelani he khwa hi thang zel tura adu thu po asoi fo mai ma se he khwa hian athil mamo pek thei si lo anei tlatani alo ti a Shanagia chu in ngai tua wanga rangkachak chu Janirin angkhan water tawara khan an hlang thlamayangem khwa boina achwa lai tlan bo pui dai mai chu anta na rim chang don tlatani Holstrom chu a in rol ve tak takani chuan chutia che chu a rim chang riau dona sakor le to lai lir man tura nei boxi Greenwood lam chu a han hoya tong chwa tum lai tak chuan tom ente Greenwood chuan a ron ti thuta Shanagia chu in her thwaya tlangwal pakhat veswar ha hi sakora tangin a lo chuk meka windra ko a lo ni reng maya besa po kha ron tel ve a salun lam chu a ron ena windra ko chu eng thue mo hi han shila windra ko pa hengra ko po in pakhata tang chuan a ron chuak ve ta a dama chuak thei te kan ni chuan ni chin chhia tlak takani don ani hi Shanagia chuan a han ti sapa Greenwood a chuan an ron zong che ni chiang mai alo ti a Shanagia chuan tu dang nge zong se iti ati maya an fing ver ther kher mai khopum puin an do che ti an riat ma chu an lo in thup bo reng alo ni hi Greenwood a chuan ati ta a Shanagia chuan Greenie katan thil thata kan ron ti ani heta tang hian nung damin ka chwa thei pha don tlat midang ho so chuan min lo thlir reng ringo tang draco te ho son min tha thei thawan ring ngei don ani a han ti a Greenwood a chuan shotgun hi imamo angem ti in a lo zota nangman lo kol ro imamo mai thei ania puak ruk chuangi nei chuan min ho tirla Shanagia chuan a ti a chwa phei tumamo Greenwood a chuan a lo ti ha a Shanagia chuan tume ti pa in Greenwood a silai pek chu ala a kawa chwa kanga he thil hi ka chin fel vele niwia ka ki rang ati ta a mi pathum te chu ko thlera chuan an ding khoma anin besep sepa salun lam chu an ron thlir thap boka Shanagia chuan kongkhar kal na thing tlon von pa chuan Morisia lekha ka thona niwia ka thlenan lo be sei rengin karing katlan bo san lo ti ria se ka du awangin kirle ngei ka tum thu ka shilani Greenie film khor leang che ati a mi pathum te chu anin zar phara salun lam chu an ron pan phei ta a mi pathum zetin ama tha tumin ron pan ma se Shanagia chu azam chuang lawa chete po ina chi ai heklo voile khata thil ria chwa nei thuta hengra ko fapadang pani dendia le Wilson an la om ti a she chwa ka mi pathum te chu anni pati che ti ol sam tur le amit la peng tur ron in la ran ni ti a she ta a
mi panga pakhat han khina chuan an tam lutuk lam hrat chu ani Holstrom store ha chuan pakhat chu atom nge in a ringa amit sir chuan Holstrom store lam chu a han mela thil che zau hi awa muta mai renga pona chuan pen thuma han pen chhuaka midang pakhat po awa muta ngala chu pa chu rifle keng chungin hotel stepa alo dinga Holstrom store mi po kha pona ron chhuak ve ta a hotel stepa mi han che zawa mu chuan shanagia chuan puak roga chu ta ngala asir ding lama Josh Landia o in ring zeta win aron ti ri chu a han she zuya apuak ruk chu a met puak thwaya asilai mu chuan hotel stepa mi chu a chaldara awa ver sia atulai po chu enzui lawin Holstrom store stepa mi kha awakap zui ngala chuti lai chuan ading lam le veilama silai ron puak thwaya windra ko chu vaivut zinga alet lom ta topa Shanagia chuan hangdra ko puak ruk phoi lai chu awakap zui ngala hengdra ko chu in her soka athal ta topa besa ero chu ban phardu chungin atlan cheta truanga ral khata chuan rela ron ki ruaya landia ron chuak pheilai chu Shanagia chuan awam mu a landia chuan ruang pani chu apan pheya sirle lamatang chuan Shanagia hriat ngai lo mi pakhat kor chung dum le lukhum dum in bel hi aron chuak phei chat boka chu pa chuan Shanagia churon panin a rifle chu akut veilamina ken thlaka akut churon phar chwa pa in I buaina pianga ka pui zel mai che angai do ne lo atia tom Shanagia chuan chu pa chu chi zet thian alo ena amu to nu chu ni ina hria a tunge ani ero chu a hri chuak mai theilo chu pa chuan niwia ka kanin mu to kha chu ti lai chuan nau pang kan lani a John Morrison kanin swal lai min ron thel nge kha atita a kalau she to Shanagia na ti lai chuan dik pendil to na Jenny o naw pa kania kanin mu lo na arei ta hle mai alo ti a kut thingin chi bayan in buk ta noka rel chu akiu le ruaya aron hnai sot le to a Shanagia chuan dik hundanga ti pa in winra ko sakor omna lam chu apan ngala sakora chuan a zuang kai nola water teng lampanin sakor chu akheng tlan tangala water tenga chuan mi engemoza tan omaringa meichia chu engwanga ngai twa chuak ngot nge ani achana shele thwaya meiche pahni an tel nge yang ma se meiche pahni te chu water tenga chuan an om ve lo mai thei George kha chu a om nge yang le rela tanga chuk lui tir tu po kha atil ve nge inarin om achunga phubalak chu achak zek to ani rel chu nai ta ka wangin Shanagia chuan asakor chu atlan zoi tir dewa tlang alon chwa chuan rel chu a mu phata a rel chu atar teng bula chuan a dinga a engine a chuan tu yan thuna ma se water teng bula chuan tu ma mu turan om hau lo mai alo ring swalim ni kola maliet le mai do nim ni ang tlang panga chuan a chuka asakor chu pot dingin rel chu a han thlira ni dang ai na sei zoka pindan pariat zet nei alo ni a asilai chu a han endika amualo thun kha the ngil ti a hriat chuan a phudeu zoka a thun khat ngal wata rel sir le lama chuan chain hi ari roka an rong chel chul boka Shanagia chuan puak roka phoya rel lampan chuan a sakor chu atlan tir ta a rel kailon von ban chu amana rel chunga chuan a invor kai nola malampanin atlan pheita a silai ron puak thwaya silai mu chuan a kebul chu aron deng dota rel engine lama tanga ron kalani Shanagia chuan a han ka plet ve a silai mu in thira wa deng ritlang chu a hre theya silai mu dang hian a ron thoi le thuaka a bok thlopa a ka plet ve ngala chuta a zuang thowa rel malampan chuan atlan pheya lung al thei chhun vum chunga hian a tum thlata a rel engineer chuan puak ruk hi alo hum rana tom Shanagia chuan thlauro a han ti thota
chu pan silaya thlau nu chuan nung tol ro le film khur le muang changin a han ti le a engineer chuan min roki tu mem ni alo ti a shanagia chuan kathil tum chui hre chiang alom alo ti san maya chimlam chu a han ena kong chu mi hring mel mu tur om lawin a re ruya drako sakor kha kong sira chuan alo tlame ka engineer ne na chuan khwai thlen vele greenwood ne na kalla thilom dan le I thil ti dan mai nei mi alovin shil vekang che atita a engineer chuan chu ka ti dui ringa mo alo ti a shanagia chu a han then saka ringe ka shilang che atilawa tlan bote itu mani chuan ka meli munge yang a han ti a engineer chuan I thu chu ka ngai poimo lem lo mai theyasin alo ti le rama shanagia chuan ingai poimo le ngai poimo lo chu I thu alom ma se kanin mu le huna chuan tun tuma ka ka plum talo che hi poi ti zok nge yang atia rel tang chuan a zuang thla a winra ko sakor lampan chuan a kalta a thuipo kalma chuan tolai lir chu a muta a sakor chu amana achunga zuang kai ngala tolai lir nu chu a chui ta a atir chuan chuya nuam le a ma se tlang pakhata lon liam le nu chuan tolai lir nu chu a mu zo ta reng reng lo maya a han zon kwal ngial po in a mu zo ta chuang lo a nu mu tan na lama chuan a let le ta a nakin dewa chuan tolai lir niak chu a mu fo le ta a ma se lui te ka ma hian tolai lir nu chu a hlo le ta tlat maya a han wa kwala tolai lir chu a mu ta a tolai lir ke chu thlon ani in a chung po chu alo ruak veka tolai lir omna atanga yar chom nga vela chuan sakor niak hi a om chuka nu chui thiamani lawa wangin holstrama thing in omna nia an soilam kha muang changin a panta a holstrama thing in bula chuan sakor in a oma a chunga chuan sakor engi moza thi an lo oma tunna ya han chuan na mel pu ero an om lo thing in kota sakora ti din lai chuan kong khar chu aron in honga palian mangkheng hi aron chuaka zoni neyem ni ti in aron zota shanagia chuan a bet chu khoi pa in hi endik ka du ani atia chu pa chuan chu ka phali ring reng em ni alo ti a Mr. Morehouse atul tlatani shanagia chuan atia chu pa chuan ka mingi shani mo alo ti hu a shanagia chuan shia dan chuan shat maya nei leinem ati maya chu ti ani chuan irang wathem tar khan khopo na chuan omzia nei lo ti po I hriat ngei don chu Morehouse a chuan ati a shanagia chuan nui saka dan keng ko tu kongi dala wanga jela khung che chu ka hre ngotang ati a Morehouse a chuan min mani tu mem ni alo ti a anui huka tume ma se sakor in so ka endik ma sa photang shanagia chuan ati a Morehouse a chuan Mr. Chance ka peyang che tuna hian kalbo ngal ro chu ti lo chu ruang hlom tur po ommu mal lawin ka pot som vekang che atita a shanagia chu nui maya Mr. Morehouse ka ngai na zong takini in hi endik ka tuma min lo dan chuan jela ka khung nge yang che a han ti a Morehouse a chuan a ron pan ta chut maya toma chu sakora tang chuan a chuk thwaya Morehouse a chu a in rin man ma in a nek ta dota a thei to pin a nek na a Morehouse a chu tol po tol son chin ei lo a kut chu a ron vai fwa a ma se tom shanagia chuan kun hniam pa in a kut king ni in ana ka lo nek chora Morehouse a chuan shanagia kor ngonga chuan a tham kang nola fit ruk vela hla a the phei ta lop maya shanagia choi in beng thawa kun chungin Morehouse a chu su phei ta ngeka Morehouse a chu atlu thum du pa toma po chu athal phei hol hola ma se a thole thwaya Mr. Morehouse thoro kan le in beizel don nge min kian san mai tum a han ti a Morehouse a chuan ron din chwa pa in tu man min la ne ngai lo ati chura shanagia chu ron pan phei le ta chuta shanagia chuan arem lai ya alo nek popa
Moorhouse a chuan a ko kia a ron man loka anem thing thi tarop maya Shanagia chuan a han hnek ngial po in thla reng reng a tum lo Shanagia chuan a thato pin tana han la le a khopin Moorhouse a khabe chu a tau ta chora Moorhouse a po chuan a thla ta Shanagia chu a zuang tho thwaya Moorhouse a ron tho lai chu a tukhuma a lo chir sak chora Moorhouse chu pai deuh chur chur chung hian a ron ding chuaka Shanagia chuan a thatop tak mewin a khabe a lo hneka Moorhouse chu a thing thi rupa a thori hrui hruya Shanagia chuan tol son pa in thoro in swali du ni lom ni I han in bei tak tak ti ang ti in a chowa Moorhouse chuan a kut pil nian nuan le vung deuh bur chu a han ena voina tan chuan tok to ro se atita Shanagia chuan chu ti chu in hi ka in dik thei ta ni mo a han ti Moorhouse chuan en dik ro engma mu chhuai nei chuang lawang a lo ti chu ta a then suka an that nge yang che an soi rik lai ka hretlat thi pha vek don ma se tha che an tum chu an thul chuang lawang a han ti le Shanagia chuan chang lawin in chung chu a hai kwal zung zunga mei che khosan omani ti hria takin perfume buruak le samkhui hi a mu samkhuya chuan samzai buangwar lam lek lek hi mu tora om nge nge pona va chwa lai chuan Moorhouse chu stepa ludomina lo thukun runa romol thi sen kai hi akenga arondak chwaka ikut thla ka na kher mai ati supa min chau khanglang ani kha Shanagia chuan ati Moorhouse chuan ne lo ne ya ka in rin lo nen ati noa Shanagia chuan thilza thla ka ngai du su kutumin mi ka lo swal nim to matin ni ati Moorhouse bula chuan ava thu heng ho hi thian te emni ti ina zota ani chuan teu lo mai khanu la kha a in ti vei em mai le ngal sal ang mai in min tir katin min chora ani chawani abiak thin ati bulbula Holstrom mo Shanagia chuan lo ti vata nia mole a thu thu ina da ni in ka hria ma se angai na hau lo ti ka hria engi mo takti tum chu an nei ani ati cowboy ho pek tu rang ka chakan rualom atam zok chu greenwood ta ni nge Shanagia chuan lo ti thuaya Moorhouse chuan a habal na nu chu a han khoi nuapa chuta mi pahni khat chu ka lo that ve to ma se ruk mang chu ka ni lo he thila po hian telve na ka nei mia lo atita Shanagia chuan engzat nge mo an ni chia le ti in lo zota Holstramania heta meiche omve kha ani boka George Alcota pin McBride le midang pani an ming ka hriat ve lo te anni chu tum ni vel chawan ron kal ve Moorhouse chuan ati Shanagia chuan anin mukhom vek to emni alo ti le in mukhom vek to Moorhouse chuan ati khoilam ngian pan ti in Shanagia chuan a zot le ta zela Moorhouse chuan chu tiang te min hril ve du I ring reng emni ma se an zinga pathum chuan khochak mi an ni awangin khochak lam raman pan karing meichia po khan khochak lam pan ani kha asoi ati Shanagia chuan meichia heta cheng ve iti khan mo alo ti thuaya Moorhouse chuan nilo meiche dang a mel po kala mu velo voi ni vel chu aron kala ma se zan thim nuwa lirani anjinga thu saberni inalang nge khothlang lama tang so na ron kal thina solama son muna ne ani mai theiti ina changa ani le Holstrom hi ngai na Shanagia chuan lo ti daya Moorhouse chuan na dara chin uga ka hlo hi hun taka min pe thil soi sela nei ngai heklo khanu ron thlena tang khan helai na ya hian tu ma local lo se adu dan ani tu ma an ron kal ngai heklo ati Shanagia chuan than tum ni in ka hretla tani alo ti Moorhouse chuan ka hlau thon ang nge yani chu Holstrom hian thu nei berni ina in nga ya
ma se kha meichia le George kha athu nei ber chu an ni zokin ka hria Holstrom chu an za in athu po an oi hle a ma se a hriat lawin thil ruwa manan nei ani an soi ka hretlat ati ta a tuna chuan miswal rual ho chuan che tan la tan to a chuti lain ani la in sakor to lai lir nu chui le Moorhouse ane na in swalin hun tam takalo khorala chu wangin atan man mo lwa om lawa chet wat angai ta ni Mr. Moorhouse chimlama son mi che ngan omem a han ti a ani chuan omlo ramloi tle ma zong le antelope mu tur chu an om alo ti thwaya Shanagia chuan tho pa in ti hian lo om reng la kaloron mudu mai thei che ania atia Moorhouse a chuan min mandon talawem ni alo ti hu a Shanagia chu anui saka akut phar chwa pa in jelatang tur chuan iswal tok tlat lo chu lo renga nangma awangin thil tam tak ka hriat pha alom alo ti maya Moorhouse a chuan ka soi to ang khan mi chu ka that ve to ma se ru ru ero chu ka ni lo kanu khan min lo en kol thale ani atia Shanagia chu asakora lona kholam panina kalta a akut chu avung dewa akor chu athler ne nu boka khochung chu alo re rui maya sakor in kota achuk lai chuan Shanagia chuan saluna tanga Greenwood a ron chuak lai chu awa mu a Judge Beina na ron zom ve a asakor chu kalsanina pan phei ve ta a Greenwood a chuan akor tet nuang mai lo en chung chuan boinai to kanimo alo ti thwaya biar kamamo khop mai Shanagia chuan atia Greenwood a chuan engthil ngei vato a han ti le a Shanagia chuan Moorhouse a tong chuak du lok lawa kanin beita chiam mai alom mole a hnuwa chuan ka thil hria du chu min hril ta thawa so miswal chu ni lo so a han ti a Greenwood a chuan rangkachak chu an lata ni chu khopona tu te nemo an la a lak theina order po an neya order a chuan carpenter le Holstrom a ming sign po a chuang nge ni ome ati a carpenter mo athito si a Shanagia chuan lo ti ha a Greenwood a chuan ni e ma se engtin nge express messenger chuan a thi le thi lawa hria tang ati a Shanagia chuan Greenwood a biar ron bek chu a han lem papa engineer kha lo kalem ti in a zota Greenwood a chuan kalnang reilo te chawan dinga an kal le ngal mai ani ati a chuta Draco le fa te ho chuan thi chiang khop mai silai ka ilo thiam kher mai ti in Shanagia chu a han fak luama Shanagia chuan Joshua Khan phuba lata ni chu Windraco Khan a khai hlum thel to a Josh le dika kha lom thushil ka ba sin mole ati a dik pendil to na kha khwa a hian ala omem ti in a han zot zuya Greenwood a chuan omlo Josh Landia Khan buaina itok ti avashila tanpui tur che in a ron kala man mo dewin an ranch lama pan le ta ngala ni kha alo ti a ani le khonge Holstrom a hi Shanagia chuan a han ti le a in ka na in tran ve le khan adora khar ngala kamule tamya lo Greenwood a chuan a ti a Shanagia chuan jan pendil to ni kha angai tua chua ka dika chuan engwanga man mo taka khwa chwa san nge ni ang Kunskin Adam sanena akal san nu khan jani chu ala mule tamya lawa mi pakhat Kunskin Adam sai shenga yemti in Judge Beina chu a han zota ani chuan inin muani mo alo ti thwaya Shanagia chu abu ngata Beina chuan helai na ya all Kunskin ala khosa ti reng kalo she hau leinem an muldu in ching nia akapin thangte akam thina rancha te po thok to thin atia Shanagia chuan khonge chen thin alo ti wata Beina chuan all Kunskin an chen na mun nge ta nei leinem atia Shanagia chuan mole ka duasin mole ati sapa Beina chuan I muna khan vakal le la mei chem khula aron lang mayang chutia ni lo po in McAuliffe Division Superintendent ne nanin she chianga
Mek Olive chu thir hrui thon mai ro ati a Mek Olive kunskinan big meka ti kha ni nge yang Shanagia chuan judge khwami te hian carpenter kha ka tha ni an laring chewem ti in a zot ta chota makbeina chuan laring ni chuan ka hria kei ro chuan an soitira tang khan I tha ni ka ring lo hul huala alo ti a kong khar chu aron in honga rifle zakze chung hian Josh Landia ron luta iron kir le ti ka lo hria a an tlan bo manem ni Shanagia hne na chuan a han ti a makbeina zok chuan latlan bo ri lo alo ti wata Landia chuan tanpui tul chuan ka in pe rengania a han ti le a Shanagia chuan min puina sa hle to na in kalama mo zui ze lang che midang po ka mamo ang ati a karon kalve ang Greenwood chuan alo ti a makbeina po chuan kei po alo ti ve thuaya enge ngai dani nei ti in Shanagia chu azot nga la Shanagia chuan rel ko nga thilwa mu le holsama muna akal thu te murhouse ka tanga thil sha te kha ashil ta veka holstrama in dap theina jasne na tangala ka du thu le tlailama khochak lam pan rela chuana trol thu te muang fan rai hiana soizuya makbeina chuan Shanagi rin hlel thil thua wango ta mi in dap theina chu ka pe theila wang che alo ti a Shanagi chuan keima thu nei na ka kaltlang mai anga yani chu engma ka wa mu chwa lo tak le khwa mi te hian min ban na tur chan thata kan nei thei thung do na ni mai alom ati sam eta makbeina chuan holstra ma hi in rol ka ring tlat lo ati ta tlata Shanagi chuan holstra ma du ber chu mei che changkang le mel thatok takani a chutiang mei chia chu alo kala holstra ma chuan nei nge ya du ta tlata anei theidan ol sam ber chu hausak ni inangai ta ni a han ti char chara makbeina chuan amarwa manvek ni ini ring ti na emni ti na lo zot le a Shanagi chuan ka shabik chia lo ti ngotina changa chuta kongkhar lam hoina in hera judge I local vedonim nang po Josh a hanti a store lampan chuan an chuak ta a store kongkhara chuan thule omma chu khara ni ti hi lo in tara Josh Landia chuan hetiang hian ati fo mai ati sapa Tom Shanagi chuan kongkhar chu a han chum dot dota tuma nan ron chang lawa ariana lami pante ang u ati a inhnung lama chuan anin zui pheita a inhnung lam kongkhar chu Shanagi chuan a han kik le dot dota are thap thowa Josh Landia chuan sakor in chuwa ena ron let le pa in a sakor po om haulo ati a Shanagi chuan kongkhar chu asu chia a in chunga chuan a luta a kuma mutbu te chu thle fel thlapan ni in thil danglam han mu tura omlo podo chu han hong kwal zung zunga pakhata chuan romol nal deu mai atlang leis in vwa hi lo oma a mei che ton masakin holstrama apek po ni ma na kothlera chuan an chuak pheile ta a kotler sir khata chuan mi tle ma zong hi an loading khoma ti pa in Shanagi te in ka na mun kha an kok le zau zau china Shanagi chuan hotel ste pa mi kha tu nge moni le a han ti a Josh Landia chuan hotel kla ka ni kha draco ti chung khatania lom alo ti a Shanagi chuan poisa phor pa in Josh nang rail ticket walate kan kaltum na chu soi lola Kansas City pan na tour ticket la top mai ro dole pendil to na te ta tour angin soila ati a judge chuan agent so he thila hiana enroll ve in ring dewem ni ti in a lo zota ringe ti chawin Shanagi chuan changa judge chuan ani le engineer le brakeman te kha a han ti le a Shanagi chuan tlema zong chon dong ve ang chu alo ti maya chuta rail kiuri kan riat vele rail station lampanin kan kalvat don nia a han ti zuya Josh Landia poron theng phei ve ta a chuti lai chuan Mrs Carpenter kha an lampan chuan a ron phei ve a zin veiwa na a hak chi thomhnonal deu mai hi a in bela mei chelu khum boneta khuma hen be ka keng boka Shanagi chuan sonu so in rol ve chiang ani a han ti sapa
Greenwood a chuan chuti mo alo ti thuaya Shanagia chuan atira tanga tel phei chu ni lo mai thei ma se atam zo khi chu amarwa manani ti achiang mai tuna hian min that thei se chuan sum tam tok ne na tlan bo thei ani mai a u naw pa bak chu tu ma sem bok hek lawang atita a Mrs. Carpenter chuan an bul chu aron thlenga akut chu abek chunga zen lut nge a ading chata thip zeta Shanagia chu mel chungin Marshall miten om takini kapasali thata ti chuan a han ti tran chawa Shanagia chuan Mrs. Carpenter itlai lu shetani ani tur angani vekto ipasal khanang ma tha ani ti le min hal khung tu po khanang ma bokini ti kan she vekto alo ti khal mia chuta a han then saka I unaw panen in kopin rangkachak ruk bawin tumbok a han ti zuya Carpenter chuan ithu soi chu omzia ka she ozong lo mai alo ti bak lara Shanagia chuan pi Carpenter mani pasal te thattu po ni se meiche chunga kutthla khi ka she te ania chu wangin thu oi takin omang che ibe ka silai po kha chu tum du su chu ti lo chu a han ti a Mrs. Carpenter in a bek chunga tanga akuta ti che zeu chu mu in avaman be sak chota a her zui ngal soka Mrs. Carpenter chuan puak ruk chu a thlau ta topa Shanagia chuan puak ruk chu a chara makbei na pek pa in Mrs. Carpenter engki ma zo vekto in thilwa man chu a tlol ta ni atile ta sala Carpenter chuan Shanagia chu a en rana zam mel po apulo Marshall eng thama ma ka ngai lo che meiche silai chu sak bak ti thei nei lo hi Mr. Holstrom ana soi ve hun ati man chawa Shanagia chuan Holstrom chu thidai to alo ti khal le mia makbeina chu ron in herwata Joshlandia po chuan ron en ve thwaya Shanagia chuan athilawani chuan thilmak top kho kani nge yang Holstrom chuan khopona chuan tangkai na nei to heklo aram le aran chatanga khochak lam mel som thum vela la salon te takte in kara an that nge yang chu station chu rel lo chana tumna munani nge ati chara chuta a han nui saka chulai mun chu rangkachak nia an ngai ne na rel lo nga an tumna munani muang ban char hiana han ti le a Greenwood a chuan rangkachak chu an lalawiti na emni alo ti thuaya Shanagia chuan rela tanga lak chuan I reng hleinem water teng omna an hlan thlak kha chu thingrem thildang engemaw a hno kha mai ani chumia bultum tu chu pi Carpenter u naw pa station agent so ani nge rangkachak dik tak chu tuna hian Kansas City lampanin pi Carpenter lak turina ron kir le me kani atita a Carpenter chu chelo hian a ding ran maya a en nga ya en reng boka ril rufi ma pumeu lo ni hian a lang nge a voile khata in lama ho ka du to aron ti chuak ta phonga Shanagia chuan a lua thinga pi Carpenter ingai tua chiang lawani kamitang ni hi sia angche tuna ingai tua tur chu I thian te kha anni thiana I chiara ni chuan alo ti tatlata Carpenter chuan an kol kharanga chaka ni lo ti an ria thun chuan tu dang ni lawin nang hi ania an mo pu tur chu zong tur che in an ron thok chuak to nge yang a han ti a Shanagia chuan I thil tum chu khochak lampan rela chuana him takatlan bawani ma se khoya ma ikal don lo chu wangin kan ron kir le ma chu Holstrom adora tan ti ri ni ang ati tamaka ral khata rela ron kiu ta ruaya Shanagia chuan Greenwood kan pi hi wakhung bo te nang chu chuak bo lawang che Vince Patterson ale ho te an ron thlen huna in turan mamo ngei don ania Vince chu thilom dan lo shil ve kang che ti ina han cha a station lam chu an pan ta a rel chu han kiu le a lat phei chu la hlaviawa Joshlandia chuan a ite tangin le kha iparon phora Shanagia pek pa in hotel area na pindan letter box a lo oma Dendi Draco ruang kha kanwa en tuma ka mu ania ichhar do takin katia karon lak sak che ni atia
Rail chuan khwa ron luta a station agent chu platform a chuan a chuang chhuaka Shanagi ate a hmu chuan a ding chota office a lu le mai hi a han tuma ma se Shanagi a chuan ti su ti in ava au thota agent chuan a ron en ha a landia chuan a fiam thu lawania Bart ke chu ni ila a thu ka oyang alo ti ve ta a engti zia nge ni ta thil dik lawa omem ni Bart a chuan a ti a landia chuan kan ralin local vela I shemayang alo ti a office ka chwa san thei hlei nem kal turin min tilui thei bok lawang Bart a chuan alo ti ve balbala Shanagi a chu nuya I thang bo rei chuang nang ati maya chuta engtik nia emo chuan I farnu chanchin te po kan la soidu nang chu nung ai nat om tak ni in ka sia an ti le a Heleni mo Mrs. Carpenteri chungchang im ni soi Bart a chuan alo ti thwaya ni e ti chawin Shanagi a chuan a changa Bart a chuan Marshall I thu soi kal mang chu kaman thiam hau lo mai na tho tur ka neya handing khotlai man po ka ni lo ati tlata Shanagi a chuan nakin la mai la buai pui don nia tuna chuan I thian te mutura I kalve photanga yani in una wa in bum dan kha an ri chuak lawani chuan in hi mani maya an ria chwa wa yero chuan in chana chaw ngotang ati tam mia Bart chuan Marshall I thu soi om zia chu kala she thiam chuang lo an ti le rama Rail chuan station chu aron thleng ta a an engineer chu midangin an lo thlak to a palian sarthatak samwar vo mai hi ani a Shanagi a chuan lo pan vata Tang Marshall Shanagi a kani a boina tle ma zong kan neya inrala kalvia tul tlat mai heta tanga mel som thum vela hla a son mi then khat in thlen hun lo nga kan oma meichia po tel ve in karing chulai munin thlen ve le rel hi ti ding la chhuatai bok ngal vat don nia silai muleng lak ton tura om mai thei ati zung zunga Rela an chuan nu chuan min lo ngai thate nang lei u naw nu hian in ko pui te in buma an lung oi lo tur zia chu ria cha ani chu wangin an omna kan thlen ma in engkim min shilla kan humang che Bart ne na chuan han ti le a hum ka do lo engma Bart chuan a ti tran chawa chu ti ni chuan George le pina te ma choni du zok ti na ni mo an lo om ngei don si a ti in Shanagi a chuan a lo tong khala Bart a chuan rel hi ding lawang thu ka pe vek to ati maka Shanagi a chuan I thu pek chu thla ka ni to adingang a lo ti mi a chuta judge ne na chuan hepa hi thu lo zot ve te mel som ni vel kal tur kan la neya engma soidu chuan lo chuan station kan thlen huna kan chuk tir don nia bungroda na pindan lama ka vakal ti ang ati a chuak ta ngala bungroda na pindana thlen chuan chuta lo duty chuan Shanagi a batch chu a hmu vele officer ti sak thei che ka neim a lo ti thwaya Shanagi a chuan in bungro phor zinga arit ber ka mudu tlat mai ati a arit ber mo ti in chu pa chu a han ngoi vung vunga arit hlom khop maya solaya so na om ati a thingrem in cher chuan chu a ko ka Shanagi a chuan khoi hmuna tanga in phur nge ti in a han zota chu pa chuan midang ka thlak lai poina om to ti pa in bom pangale kha in bel chu a bi zawa kansa satanga HR Carpenter an thonani hi an ti le a Shanagi a chuan mi thil ruk sa ni hi in thil chin chia na bu kha I en chuan heng bom te hi Greenwood a Holstrom le Carpenter ne na ni mina thona ni ti I mu theyang ati ta a rel na thok pa chuan chu lan thla ki tu mem ni a lo ti huwa Shanagi a chuan o receipt kan peng che u kan zinga judge po tel ve a ati a rel chu atlan muang ta deu sota Shanagi a chu midang ho omna lama atlan phei thwaya Josh Landia chu rifle nen kong khar bula alo dinga abula chuan mi pakhat hi alo om boka Landia chuan hepa hi Joel Strong ani a rela chuang ve hi ani thilom dana hriatin min pui ve du a alo ti thwaya Shanagi a chuan a ming chu ka hre to khwa ka ron lu hlim khan judge le a thian pan restaurant a chan chin an soi ka hria lom ati a
makbe na chu pan phei nga la ani chuan engki ma soi veke alo ti a rel chu din tu minat lan muang tual tuala Janagiana silai pahnia lo endik lai chuan abula makbe na ron dinga he thil hi Greenwood le Holstrama rangka chakcha thlen dan tur buai puya Kansas City an kala tanga intran ani a meiche pakhatin an ti lo she ru a chu meichia chu hausa tak thin tla cheta din chwale chak em mai ani a Holstrama chu angai zong der ta a in neya mun rang rang fan puya chak zia le chumia ta na sumangai tur thu te a soi pui ta a Holstrama chu a min tamaya George na lo pui bom char boka ti chuan George chuan midanga roi bel ta a pikar pen tarin apasal ka tangin rang ka chakron thlen tur thu chu alo she ve a George le meiche pakhat in kop dan te George an Holstrama khun taka ati ti puilai te amu in thilom dana man thiam tamaya ani hi meiche fing deuh maya ni renga anutapa barta nena athilrwa mandan engkim chu ashil ta veka ti chuan rangkachak chu hlang thalawat lan bo pui dan turan rel dun ta ni ti in barta nena tanga athudon chu asoi ta veka rel tukver bula chuan Janagi a chu a pheya rel platforma chuan mi pakhat chau hi alo oma abula chuan thingrem enge mozat hi a om boka pia dewa chuan sakor azin belsa vek hi an lo om boka platforma mi chuan rela din vele aron pan pheya kongkhar han hong te u thil hlan tur kan neye aron ti lau lawa Shanagia chuan rel kong sira rel pindan in hung chu a han ena a chunga chuan midang ho chu an om vek ani ti a hreta a Josh Landia ne na chuan Josh in ka na thlen phot chuan sorel pindan tuk ver sokap zot mayang che ati a platforma chuan a chuk thla a ti sak thei che ka neem a han ti a abech bela mu vele chu pa chuan puak ruka chu ta thuta chu ti lai tak chuan kongkhar chu aron in hong dora George Arkota aron lang ta ngala Tomshana gia chuan a puak ruk chu a phoi dok zoka an zinga chirang le silai kap thiam bernia arina wangin George chu avakap masata a abulami chu a han kap zui ngala George Landia chu rail station platforma chuan ron zuang thla a rail pindan kongsira in hung tukver zone chu avaka pa mi pakhat han tre thot ri hian zui ngala a in tanda na ran ang bokin an buaina chu are zui chu ani tamaya rail pindan kongka bula chuan George chu athal renga thingrem bulami ve thung chuan aban thi nuang mai chu adom rana Shanagia chuan pindan chunga mi te kharon chuak wat ro u pindan bangkha na chandon hau lo che wania atia rel pindan atang chuan mi pakhat hi aron chuak ngala meichia khan aron zuya pin McBrighton hnunga ron dola an zawai nan ban an pharveka Shanagia chuan Holstrama hi khonge om a han ti a tu manan chang lo McBride chu pan pheya apuak ruk chu alak saka McBride chuan kalo that lo che kha apoi kher mai ati balbala Shanagia chuan ni emole rela tanga puan thwa telin ron vom chwa la kha Rick Barrett ta lo ni le ngal asilai te po atel nge sin alo ti kuma meichia chuan ithil ti hi she chiangem rela chuan tumin a han ti a atong lak lo lain Shanagia chuan ani tak chu hei aron ding rengalom ma se amasa in heng thingrema hian enge om I en phot te ang u rangka chak dollar sing khat chuang fe om tura ngai ani a alo ti khum deu sala engineer ne na tang chuan tu bawa ho a thingrem an kal na chu a chu che ta veka thingrem chu a honga in zawai khan ron en te u atita a McBride chuan thin rim zet hian min en tir kherangai atibak lura soizo lawina top ta chota amai chu adang ngal sopa thingrem chu azawain lungtum te perektrial nei le akil nge na ti vel mai no kha hi alo ni a annula sambuang po chu aron in her thwaya thingrem chunga thil oma mu chuan atap mai do ni moshana gia chuan alo ti man hiala ma se nula chu a in sum le thwaya atum le tamaka
Sianagia chuan dam thlap hian miswal tan chuan mirin ompa ngai kop fu a har sa bok ani a han ti a McBride chuan tu ti nge ni an tingota Sianagia chuan inin bum kwala ni ber hi alo ti du chawa Josh Landia lam chu hoin Joel anen khan heng ho hi lo phuar bet te u ati a nula chu apan pheya a hen bek chu a phi thlak saka a han hon chuan .44 Derringer pistol te reu te hi alo oma McBride chuan rangka chakha enge chanchin alo ti a Sianagia chuan chanchin bua an chwa chuan ila chiar ve don nia alo ti sana George Landia ne na chuan railu tora ule a han ti suya rela anin khallu fel nu chuan rel chu kholam pani nakal tanta a Sianagia chuan water teng bula putar kap tu kha nangma hi emni ti in McBride chu azot ta chota ani chuan kha thila wang khan ka chung ti rip zwali tu mem ni alo ti a Sianagia chuan rel rok tum le holstra matha case or tur hi atok viawe ma ze putar kha asakor ngai nat em mai ka hlum saka athin rim te asin tha che achak zek zeka itlan chwa po in ka zong zui hau lawang che ani khana zong chuak thawang che ati tap mi a tarki ring mai ti in McBride chu alo phun bulbula kwan thlen chuan rangka chak chu an hlang thla a Greenwood chuan Sianagia chu ron pan pheya Tom engtia lom thu han hril tur chenge ini po ka hrelo kan khwa le kan sumi chan hi ma ilaka bat kan vanei na satak em ati chula Sianagia chuan hotel a thlen theidan min ngai twa puila chu bak chu phut ka nei lawe alo ti maya Greenwood chuan a har salawang mi zong in kar pathat tu dik tak chu an revek to alom ati a chuta isha du takin khwa hiani thian te ni om takan ron thlenga sin a han ti le a Sianagia chuan thian te a helai vela thian ka nei ka she hau lo mai alo ti a Greenwood chuan cigarette na helai na ya mi an ni lo khochak lam rama tanga local ni inan lang palian ni nge ati a tu te tak niang mo Morisia le kharon thon kha toma chuan a hre chuak thuta a han phora heti hian alo inzia ka Dear Tom nangmani du zok te ani lo chuan ron kir le khera ngai lawang childer sati ho chu kan hne a ma se an la zong reng che a film khur le ang che loklina po adame kathuron che chu khotlang lama om nget tura shil che hi ani lotling taka I khosak ka be se John Morrissey ti in Sianagia chuan mi khwan lo thleng thar ho chu childer sati ho an ni nge yang ti aring ta a Greenwood chuan chanchin thalam nge chelam ti in alo zota le khathon chu a that pa in Sianagia chuan buaina ka tok mai thei imi soi te kha niwia ka ko omla ya ka mel ma te an ni in alang ati a Tom Sianagia chu in bual fa ya thom no fa in a in thla ka Mrs Carpentry avatlo ta a ani chuan in soi thiam lo tum na samaya ma se athu soi chu beng khon du lawina chwa san ta thwaya Holstrom Stora tanga achwak chuan kota Josh Landia Greenwood Joel Strong le Jats McBain na te loading khom chu awa mu a silayan lo keng veka engti siang nge ni ta indo na danga chwak le donem ni a hanti a Landia chuan solaya son childer sati howan oma anzong cheni inan soi alo ti a Sianagia chuan kakuta da mai ro u a hanti a Landia chuan palila yan ni ba ka kan commercial ni a kan puitur che ani alo ti mi a Sianagia chu pen som po akal man lo ti chuan sakor chung chuang som ni vel zet thian an ron tlan pela hotel kota childer sati ho loading chu an din hwal ngal khapa Sianagia chu ading chata childer sati ho chu mi paruk hian Winchester rifle nen rail station lampani nan chom pheya Sianagia chu saloon chunga alut ta a Vince Peterson na ron pan thwaya Marshall engki ma thamo aron ti a biar in pa inan ti zuya
kanau te pani in simlam mel kem te a son in store ki parthi in an mu a arwang po chu kan hlom thil ngal mai nunglam nai te atangin alua ka ani peterson a chuana ti a shanagia chuan hun khir khan le thim tak chu alo ni hi ati sapa peterson a chuan heta an om theya wang hian kanau te chu an hlim ngotang boina an siam lawang ti po ka soingam ati a shanagia chuan ret ti in vinsanau te zinga pakhat chu a han kowa khwa in chwa san ma chu heta hian in silai te hi nutchiari tamai che u ati a reta chuan dar chin ak pa in du thlan tur dang kan nei chuang lo ni in alang alo ti thwaya nui deuh tha chung hian hengi khomi pui za ngai na tla cham tak tak hoin min kuk thluk mai chu kan du bi khau lawania an ti zuya engi mochen an om hnu chuan salon atang chuan peterson ale shanagia chu pon laman in zui chhuak ta a peterson a chuan pendil ton ateran lami panang miang nangma mu chak deuh mai nula pakhata om ti an soi ka hretla tani chu nula chuan hliam en kola neya a hliam en kol rik barret a chuan a deputy a hriat ngai mia si lo hne na tanga report don chu a ngak lel hle ani ome nui vur vur chung hian ati a tom shanagian kho chunga lu le chuan khwa thim tan to a joshlandia chuan a ron pan thwaya mcbride atlan chwa thu le tu ti hriat lawin kong khara hon sak thu lo shila sakora tanga chuk pa in shanagia chuan naktuk zinga ruang kan zong don nia alo ti maya landia chuan arwang mo ati ha a shanagia chuan pendil to na ti hne na rik bareta oma janin kunski na puina in atomna tangina hruai chhuaka anran cha hliam te a en kol saka azia om to khop mai ti in thil om dan chu shil ta a landia chuan ani le pin mcbride chu a han ti le a shanagia chuan ngai to buaya ngai lo naktu ka hita tanga kho chak lam water tank bula khan arwangi mumayang sakor ruang zong mu photla chuta tang chuan mcbride ruang chu a hla hau lawang ati a atop ta ngai thatu zong zong chunga lom thu ka soya thon thu dang min lo ngai thlak sak zel turin ka nge na cheu